ni din mai hi bol lo pai ni Monday Friday yes kalak ni Zindar nga jang nga zandar so ka ol ve man lo che chol nula bung rukna in nei program chu zo ve maya an khot lang wal then khat chon a u number chon lo ti la Christine en chon kan ena kan nui tet ta ama sha chiang lo tu te kia nga chon alak ve lu tuk tin ka u chu kan soi sa kan lim pui phiat mai chutia kan ti ti mol mol lai chon kil khata hian nula mel tha thing tlang nula chu soi lo khopui nula mel tha kara poding se alang sar na lang ti tur hian u she ta chu lo be mol mola ka wa mu chia chu ka trek chok hi ne mai ka thik ngal ma Christi chuan kom dan chu lo hre thiam aniang min nui suka a mel hret te poni mai theisin ati chuan korte a mel hret ka nei lo ti vek to ka lo ti bung hota ka kut chu ka hum chot chot bok u hret ta chuan a phone chu phorin number chun line pe zui u hret ta la chu nui var vara se chil deuh nuai hian so pain lak nui moi zia chu ka bula so tiang po sona nui ngai lo ka ten lutok u hret ta lampan chun ka phai ngala kalang zanina ho kan ngai engma kan len siam lo kha tin ka wa kai ngal chuna la mel thazet chuan a hriat thiam lo mel hle u hriat a en pa mel him sang chuan inaw em ni aron ti zoi sapa kai chuan tlo deuh hian enaw em ni lo ka ti ngal wata u hriat a chunoi sukin kanaw ni hi ka han chho puyang e zanina kan ho lo chuan ron leng chho la a la ti zui ka kal ka ti maka u hriat a chuan kan zuiang e tin min ron hala Christi chu za mel tok ngoi rengin kabula chuna ron kal ve to u hriata laka chun ka ti tawa ka betu mi alawa ani la chun min thlema tum heklo kan driver la chun konga nuam lo sia naktuka muang marin ho zo kang u ati sia kai chun ho wat wat kha ka du to a u hriata la chun min ti ele moti mai turin nia scooty phai chun zan tlana pai omlo alo ti ve bok uma mi chun kai chu zan hoi ti chun ka du thawania alo ti ve thunga nurini pek chun maupa chung ten zanina ron lengola thlai le engenga moni hon tur a omang antia kai chuin lam khom ka du naktuka kan chawanga engma kan ti pai tak tak don poni chunglo mongchang ni ho zo kang u alo ti ve ngal phar phar boka naktuk lama ho du chu an tam zo ka wangin thutluk na chun siam felani ter mai chotia kanin ron khom sap sap la chun umami chon phone call adonga phur se thiana changa o ron kal ro zan lamporon len thei don ani chutia ha chan chuan tlangwalin an ron mu ve don ani karing kalo lom ru hle engtin takin kom veng mo Christi bula chun umami hi in lenga nei line a scooty dilila khwa fangang kati chun a phal don ami alo ti wat ka dil chun ka khal thiam lo ti ria chu lo license min dilanga kum ka tlin lo wangin ka khal thei lo thu vela soi wakang a phal don lo lutuk ma se nang mani dil chun in lenga nei ve bok nen phal lo top khanuam lo atianga chabi pe mayang che ka hre chiang ve tok katia Christi chuan o kan dil don dia ma se in thak watang tin kan pin dan lam chu kan pana u hre ta chuan min ron teksin voin chu khwa kan phang don lo em ni aron tia mani u te ka len pui pe lo ka lo ti mak iti taw ni mo aron ti chuan e dula mel thadeu kha len pui ro tin reply po ka reply zum du to lawa umami thien ta chun ron thleng chho trak traka an ron smart lom view mai umami chon alo chon wata karin ai te na sai a komina chal del to wang mai me niang rin tu le betu nei ngai lo nen ai bi chung an lu nu rei wak lawa chuan khanu la mel thai le a thian no pakhat chun ron lang ve le ta u hre ta chon alo chon ve wata an nui dun war a mel chu thani u hre ta nen po chun anin me tak zet che chol chun ni ve lo to pang thingtlang nu la tia han mu sit ve ngot la kai aina vun pon al zok dei le ngal tlailam roi theni dona wangin u hre ta chu mi hma len pui tur chon an ron soma an khote fan puyan tu thu ten ron soi siama kai chun ei lo mel se thian ka lo en renga Christi chuan lo kal ro kan vadil to don em ni aron ti wata kan malo ka om u hre ta te ho rum to ka mel chung chuan umami te lam chu ka pana Christi chuan scooty chu vadilin umami mela chuan a phal wak lo ti hriat ma se in leng ten nei ve a khir deuh ni kha atana moi lo phim khur leng chu tin cha be chu ape ve maya ti chuan kan pani chuan kan in khal chuak ve ta kan lim tur ngang mai an khuwa mun moi an soi rang rang a chuan kan kal kwala
Ivy hlui lampang te high school ate chuan kan kal zela Mizoram school compound a chuan a mawi ber mai anga ti tur khopin school hmun te la chu an nei moya ushiat anen len dun ka chak le khanu chingcheng khan engkimati bam vek thla te kan la chuai chuaya ushiat a chau mu tur te chuan ka status a ani la chuan ka status lam renga en lo chu nu ne na April par buk lai noyan thalak na chu alaron status ve zui he pa hian in thenanga mani hi ka ti deuh maka kain so ta hong ani ber mai kan school group a chuan kaluta korte thoveng khumi kan school lu chu a number kala ushiat te omna ra chu ka thona anom na mun chu khoilai mun nge ti ka zota message alaron reply mai lo le ngal group a aron lan ran theite lum nen tuna taka tin ka phun nung nung Christy chuan enga tile burbur nge aron tivat ushiat status kha ente ka ti ngal Christy chuan ka mu ve theingot thlainem khoimo kan lo en tin ka phone chu ron bana he nu hi awan mail tha ati chi phai chu kamel rum ngang mai ka phone chu aron ria number ka hriat ngai lo atangin phone call ka dong mut fu lo tok chuan ka changa hruai lek chu lo nin min ron reply hara wangin ka haw ngal hrepa anum na min ron zok chu agriculture office bulani kha anuam te mai nia kan khoin zen don ti enga tin min shil lo aron ti luama kai chuan kan shalok bik lo lom yom lai ni se anum don nen ka tiliam ve maya ka ho huna lo zin le ruo kanin chu dilpeng venga khana omania tuna thalak min ron thon kha khami pan na konga khan ati chuan lo pot chatwatin engtin nge agri office chulai mun chu ka hriat thayang ka tilea status a forest Ivy hlui chakloka khana lom ati chuan kan chakloka chuan ushreta ta chuan omti ka hreta ani kan kaldu sia phone ka da o ti pa da mai ka tum chu kanin tlo ve nge ro kanu te khamin lo biak donia ala ron ti shama ole ka man chuan le tin ka changa phone chu ka da ta Christine chuan kan han chawa ushreta te pon lo ma thlan lo la na samai Christy chuan phone call dongin man mo zet chuna changa anu hena tangin ani enge ati deuh hluka yes telephone darwala enga tinge kalau tivat roi the hunan sona anin peifel man lo baka khol kho tanga lo kal ho zong zong chaman tum le veka wangin an man mo lo ni chu dali le chan vea anti ati chuan chu enge yes loi na tur kalau ti ngal wat Christy chuan o len rei na hun kan nei pha kan ti lai chuan usheta churon hoin Christy churon awa kai chu kam hing polam lo korte ga jin kher chu kain chhir ngang mai ka tum dan le bai se dan reng in thila kal ho lo usheta la ngu tha muwa min thai ngil ngal mak korte tlangwal ho po hi an mol lutuk mi te hiron zui ve turania usheta thik total point usheta chuan min ron muwata noi in ron chau velo local ro aron tilang langa Christy zek zok chu a phai le ngal mai he nu takhi chu nula mail thai chu abachi bai ngal alo noi sensena usheta chuan hei kan siau fanunia kan veng an ron om chara kortela man lo in son to ni hi ati chuan heta tangain mail hriat chapan ni mokatia usheta chuan min ron mel zu Dorothy ni hi chibai vai ta che ti pain min nui suka Dorothy chuan toi pa chuan min thika ang hle mai ka una pang che kain ani hi in chin po min lo shil veka ati chuan ka lai lutuk zalo tak chuan ka noi suka thupa han choi matla ani ber box silo lai ru tak chuan ka noi ringot usheta chu ka chiat khum vak ringota ani la lo noi ru tet usheta chuan mo loi main leng kolila korte thoveng pia hian bum mun kho oma ta chuan bum pak moi de oman tia chumi pia chuan khoro santo kan pasal tha tlom ngai na lama thang chua tai te sina khwa ser muna oma tai te sina thlan chu mu thaina oman ti sin kan vakal don em ni te in ka chana bai sai tak chuan min mel hlowa Christy lo phur le berto kalangu alo te le vata uma min a hriange min hawang ka ti chuan Christy chuan enro petrol a tam lutuk a hreteu lo kalangu ate nga zunga Dorothy te thian dot po chuan kaini po kanom na rei ve to viau na sermun khon tia chuan kan lakal mi lo in pai chuan kalve chan sene mai phur tak chuan chulam pan chuan kan kala kai chu ushiatan min phura ka ti taw to lo na om dan thiam har hle min nui rutet tet le ngal tlak lama chuan bru ho khwa mol thwa malo lang ve uta korte kho thlang lam jong chu bru ho khwa nia ara le lam tlang in kho zul mai chu zampui tripura tlang dungania tlai bo rok nuam tak le a kho thlin nuam lu tok te chuan nuna ti hlim veng theinia bung hun khwa kan luta
korte tanga kem riatemo kem kwa velaniang a khuwa chu lian lo na thing tlang khuwa nga chuan a van tlang polani bung pak anti po chu tlan pain alang thaya mase kan kaltum na jok tai te sina thlan mu ve nge kan du wangin bung pak lama po chuan kan chol talem lawa Christi chu aron aule tur thina a hlimani ti hriat ngoi ngoi keipo u hriat anena hetianga in pole in ngai tak kanom thai hi ka hlim nichin mai kha chuan korte thoveng ka kalawang khan ka in chhir ngoi ngoya tuna chuan ka kallawang ti ka hlau le hle thung si ni himo ni mangai na hian thik thu hi chu atel ngei turania kan mangai lo te chu kan thik ngai lo kan en liam mai thei kan mangai ber te ro thik lo hin harani mase thik thu hi zong azel din thui pai te a hian a thokna ni ber mai hi song to na kal thui phei chuan keima ni ngai to na ringot po hi kan thin rim puya toima chu kan ngai pha ngot thei thina lo ni hi sermon churin aina lo hla a kho kan valut chu mana tu te mo in ngai le in thalel e mema anom na thin tu te mo chung kwa lim takan in fiam dar na hun tu te mo thian ho in kom diala an rik ve lai le na hun zan thlai ek noya tlangwal lungleng a zai ve roi na thin nge mai chu nimin alo bo chu ka anin hlui lading chun te chu a ong rop to in atlabal to hle a an fil ni om taka te chuan nima buk lai to a an tlangwal te khan an khonula mel tha mit muwa chet that tumin thai to pin chu khel mol chu an moi thin nge yanga an nula te line a kam sir tangin an bialpa an thian pa te chu shok kher don in an lo aw ve thin nge om sia ma se tuna chuan khang mun te kha nimina khu to a man lai mun an chang ta der mai chu ni sia an than mol te mol chuan lunglam lam mati chia chung ka zel din na le song to na rengot po chuan ka lunga te leng wong thainia u hriat chuan awa mak do em so midang chun chuk to kan thlengania tin min ron khok zewa scooty tang chuan chokin mit sen deuh ram chuan kan su deuh faya u hriat chuan imita thila lu tem ni tin ka mit chu han ena ai tra o deuh tro chuan ka tia ingeom zia I trapem ni aron tilea ente tikhan an kho kha an du wang re ngin an chu san ti naim nei ka ti chuan noi su khian nilowe dam patai ga reserve ania sarkarin an chu atirani kha ati phei chun ka hnuka ul lek an du wang po ni lawa no pante ta changan tual chaina an han kal san tur chu ente kan colony khi kan la chu san ve om sia angai om do ne ka ti zoi sapa o ingai tu nei na vel traple to cheni mo ti pain ka kut churon vuana ka lo bu ngawa kami tuitling deuh pam chu min tuai sak zawin lokal ro suta choni phei veang tin min nui ro deuh zuka abana ben pa chuan nuisu tra nui deuh tro chung chuan katia udoro thi chuan hreta ron phei ro hei atlai tre pania thala howang o aron tilang langa u hreta ne chon va phein Christi chulo selfie le na satwa video nen alo reels boka a status mute tangai le don ani hi kan vai chuan thla kan la hawa an lung phuna chuan chumi thlan siamna na paisa tho tu te mingan lo ziak tlar dala u hriata chuan tiro nui thala dunang Christi mi lo mete ati che chu Christi nerna salutuk in chevel nakina kabil panen kan kal huna in la chak lo khopang ti phun nung chung chuan min me saka ala thiam lo kan ti khopa ala non du to hau lo le ngala u hriata chuan thi hei roi che hun tonia kan let lo chuan tin Dorothy te thian tun chu va mel zuka Dorothy chuan kati khan min kau zia su korte khuwa ka thian ho in an hriat phei chuan thi ti bakin min kau lawang kan khuwa chu a thing lai hian kanin kau thina nia tin anoi sen mi pani la he nu hi chu ka star ngotang a chaka khian lalung do man tia ma se a hlat takin kal to lo mayang o roi che kan nan man tak lo le kanin lamain ron ai thei don nia tin scooty lam chu kan pan sap sapa o hriata chuan zanin chu ron chhowe ruo tile scooty ti nun chu ruala Dorothy te thian tun chuan nia in ngai om don si kanin bedonia tin korte lam pan chuan kan tlan le ta wanga kan wathleng chu rin lok ang nge in roi lo che fel towa maupo alo loi diam to uma mi chuan min hauna sangang mai ma se o hriata tel ve wangin kanu chuan ka thlawang alo hawa Christine chu chun nila min trim na sadon lutok fatu ho rol chuan kan ei veya Christi chuan mi ti tangin loi aran ru thin ti chu sia aron sei chuak kei chu ka lo phur ngal lutuk Dorothy po chuan choi kham vele kan varu donia aron ti ve boka u hriata ro chuan a za thlak mi khol kan ni boxi tin min lo chang bat fatu pakhat chuan za thlak lo ve a thiang ve kalom mi zo dan ve reng ania ma se in chunga alut phot turania
in chunga lu ma chu ruk phal ni lo ma se in tum tlai ni so mi ta thian ho chuan an la to tin kan ma tlai ron lo kal ho chu ko ka fatu pakhat chuan mi ruk to nu po in thei chuan a ruk chhole thei ve kania noi vur pa chuan a ron tia Christi la pek chuan adik chi an ruk ve tho nia pu khoi angen dang le ala ti ta deuh ka thian hi chu extra ve shat thin so an thenom te lai ka puya son an da wala ro an chu lok lan son atia Christi chu phur ro tuk ushi ta chun achi lo a za thak ati point Dorothy te lai chun phur to mai sia chopo kan ai hal sok soka Dorothy chun sai ta thian ho ni so an hlo lo lutuk nui lai ka pui pia son lo la shita kong pui bula son lo bok la Christine kan balu tanga remte sai te lo lo en ro ati zunga umami ron phai chu Christi chun tong lo turin zai zirin lo ti umami chun a hriat thiam lo mel hle Dorothy chun pareng khonge sayate avati deka ke chu lai ka puilama chun ka va phai hala an pa ber neom tak chun kuwa kan valai luka ngen ti ni kha enge ni ta ipa ten dammo alo ti luama Dorothy chu man mo lo ka ti lutuk ushetala kongpui bula phul chu chuya lo chik deuh se chun thil ru tur kan ni tin sha thayang adoi mel sek zok lutuk a hoi ko lang shek le ngala Dorothy chun an thani mai invaron in khom khat ve atile luama pa ber chun nia epi dam tha thai meu lova ati zom rol chuan ka khu deuh khera Christi chun pu tui kalo in tenga atiri ka sia Dorothy chun pona mi khain mai ro alo ti vat pu chun ka tuin tur dana hlum bela kha tami khain mai ro alo ti Christi chun a ka kal lak lo e mai pon lama mi hi kan in zok mayang tina chuak langa ara choi che chu a tre deuh thata beng cheng lo turin ka tinghal rem te chun nui an lo ho aron ti sur so o she ta chu a chi ai vek to kalsana tum lungin ka voma hoi kol shek chung chuan aron chuka ar chu ron la Dorothy le Christine ron chuak sayan ti chun min ron hu lalmam so kan aran ru aron ti o shet tlan ro ka lo ti vata o she ta chu chaklu tukin atlan ve ngal fatu ho chu an lo nui hama sai te thian ho chuan zonga chu tunge ti painan uma o she tala a hlau mang ang ro pui mi kom thlanga chuna tlan tharingota Dorothy chu lo nuya sayek kan ro chuak le keu aron ti sai chun meli tinaron nui vurvura o she tala an phabok si lo an ron leta kan ei ve thawang an ron ti ringot kan vai chun kan thohuai mai kan mission chu kan complete ta phot ma se o she ta omna kan rajui talo umami te hole uroti te chu kan thom shin an ron chuaka kan han sai fia chu uroti pasal po noina sa uroti chun engtin nge lo shet puya hetiang in ti tir thei zok tin makti mel tak chun anuya an lut le dia ka saya bok chun Dorothy chu ron awin zana kan ron zui don tho cheu tungen ruk tir kha avat tlan chak ve ala ron ti zui Christine chun kanin ena kan nuina salutuk kanin sum thei meu lo rem te le Dorothy chun hriat chu kol ro achi ai lutukang ati chun kan har chuak zoka kan kol ngal o hriat chun thalop lop phian phone chu ron changa Christi chun khoyang ei om ati ngal ka hrenang kapi hian ruk roi moment tia min beng pop le ngala ka zak lutuk ati zo chun kapi kom nahi khoi la nge ati zom ngal zata e marveng than mol ro ta ti ni chu local ro kan thlen na kha hlawak lo ti kalo ngak meng chu ka chaw lutuk tina thalop lopa phone da Christi chun min va hauna sa don tak oi ain me atlan thla tuk kha tina nui to play thailo a nui thale thin Dorothy chun ava han tlan kol na sa em ve tin remte nen chun in phurlen tuma Christi chun umami scooty chuang chung chun nui khana khal thiam lo nia aron ti remte chun kalau khal mayang ti ron chuka tum chia chu umami ron chuak scooty kha dang hal ro aron ti oi mi khuwa ka sak lutuk tin Christi chu ron phai laldin kim khoi cha bi ti pain akuta ron to kun deuh churin kan kal phaya kawa peya han chho to ro leng to me su ala ti zui mi khuwa po thin rim chuan a ri phat ngam ka u hi chu den ve le thut thin Dorothy chu lo nui sukin vain chu a hlimom hle mai kan kalanga min lo zui ru atia u hriata scooty chu Christi chu na khala kan zui ve ta ngala u hriata chu kong sira chuan ar ne na lo oma min ron mel rum lutuk nui hlek su ka zak lutuk khoi ti pan scooty chu la ar chu min pe in thian don khan kein ron chho ro tina tlan nul a thian rim chu a om ka ti pui viau thowa ma se avan chen til men lo thei tak Dorothy chun
kalau thlang cheu remte kein lo han chho mai la zana chon hei a rei tu rom hi kan chho don ya kalau biang che tia Christine en chon min phur chawa tlan pa chuan hria ta dang lamati to zia te a ma te chon a tung tlem lu tuka keima hian ka chhai lui pe ve shim shima min nel ve mai zoka SAY members tang hau chu in mang ve ren chung khan anel lo mel thei lu tuk a aru atlan chia te kha kan kor SAY tan hria se chu an nui na sadon lu tuk tin ati ti siam siama a soi chun zom zela tuna chun kompon wang ve deuh tolom a ma chun trong tlem de chung khan a ngalin soi tur kha hre phian zela mi kha anel dang le nu thin u hria ta chu lo hre chiang hle mai a soi zong zong chu dik tak chuan tuna mi zela ne renga Christine en hian kan zia dang ema kan bula chuna in thlak lo theilo ni IB chu kan thleng chawa u hria ta chu alo in thlak vek towa Christine en chun min bedu lo kai chuan ti tau san let ve mai ka duwa Christi chuan nangma thiam lo vek ani kha va thlem ro ati wang chuan phur lo zet chun kapana u hria ta hi pa ve deuh si hi ti tau shat phiana a shat han tingotila midang laka chun ka hrelo kala ka bik chok te poni mai thei ka hoi kola nurani ti lo chu midang chu tu man lo la holawa nurani chuan satha iplian to ka hian an thlai pek vel ho chu alo rem fel mol mula a zaira trata a tong du phor phor boka thai hun turanga don ngak mai ati ra she om ti ber khan nuama ti le ber towa thian po asiam ha zung zung ni mai khan ka ria u hria ta chu kan thlen zana kan thutna buk khan a thuwa nurani min mu lau ru tak chuan ka kal suka ka khu khara u hria ta chu ron hoi a hoi let le dai ka khu le a lo phai mai mai te a ron ti supa in thlashung ro deuh chuan ka phai min lo kwa sorry ka ti deuh sapa ka thin rim to lo in ron haim khong Christi ati ngal halo udor thin min ron thla I thin rim to lo tak tak mo ka ti le sha ma ka nara pe pa chuan email ka muwa ka thin rim thei to lo lo me salu tuk mai ati rol deuh tho chuan inom ka tin no pang chhatri deuh min ti zia su ka lo ti ve bok a war le sawa I sale walom ati chuan ininom ti na hnunga chuan ka chuma kanin sile chial towa ar khain tin ngin ti tak nui hak pa chuna ron tia Christine solai pona buara chunga khana khung I haim engtin ngai tan chiat dan milo shil ka tiwata ka saidu lo tina nui put put kai chuan mo ka hre soite ka titlata nui suk chuan soya min ron ti ka hriat khan engma ka ngai to lo a rem lam kha ka pan top kha ka tlan thlak na min hoya khan ka tlang thlapupa mi kom thlanga ka tlan tha zela min la ron zelem ti po ka ngai to chang to lo ka hoilet lo shrim chuan step ka thlenga abul lok chu korania ta chuan ar kha ka vom thla Peter pakhatin rukru tin min ron awa ka zak boxi min ron chuaka Peter chu ron kal hnaya tungai ni ti pan min ron beng pupa ti chuan thilom zia ka soya midang lo chuak ho chun nui dar dara Peter chuan o loi a ruk te chu tiangin an hlau thong ngai hleinem a thiang vekalom tin min noya chu milai tak chuan nangmani khan min ron kol min tu tenen khan idin biaem ati zom hal zata biae zana kan local ve don thawan ti ka ti chuan local ro se an ruk to sania anom pon wom hleinem tin kan ti zui siama athil to na soi chu ka mit thlain ka hmuwa ka nuya zatlat umami te kanute no sangi le pamwa ka te ho chu sumoi nan ron chawa u hre ta chun ron zonga pamwa ka chuan boya hai ka chho nge ngai le si ni hi naktuka khozol lama kan puten kal turin min ron tile thut sia midang hi naktuka ho turangin anin soi vek to sia scooty hen ka chho mai done moni ka tia aron tia u hre ta chuan kan panhin chhoila ni mailom tin alo changa kai chuan u hre ta chu chho ve lo se ka ti hlea pamwa ka chuan a boi thlak mai naktuka a rolin ron chho lo ro an mut ma dewin euro ti te po zuk lo ve photula a kho har don te mai nia ati chuan Christi pek chuan a harom lo e tuna po in leng ho to sen ti dai zokang aron ti midang chun lo nui dar dara u hre ta chuan iti dan ni mai nu I chho ve donem ati le ngal no sang chuan hei inorini hian a phal lo ni hi kong ve le nge yangai don ipa chu hanin siam poyange atia an luta Christi chuan nangni po lo choru intifaila zanin lama ar kan himna tur vel siamangu atia kan lu chho ve ngal maya u hre ta pa hi private company Zofa construction hoya hian JEE na oma sarkar na ni lo wangin lifi lawak thei thin lo uroti hi lab technician ani thunga civil a kena thuthin an pan hi lo chun rin berania an khosak pon wam ve pa ngai hle ma se tuna chun urotin pasal nei to boxia
pamua ka kota anin khat vek to ni ber chu building chung kan luta ushe ta chun room lama kal ngala kaile Christy po kan room a kan lut ve ngal maya thil pakhat kan thai ngil hau ma ba kan ni ti kan thai ngil thut umami chu kan ma lo ding ngala voina khan khoi angin kal aza thlak lutuk fatu hawrwala mi khwalin chaw lo ei ve te kha in zaklom ni tin Christy nen chon min mel kala noilam kan bi dai nu sangile anu chuan engma ron sen tum ve bok silo umami thinrim chu kan lau don hle a kan kalna hmuna hriat phei chuan min trim ne kang Christy nen chuan kan thodep de phini permai nurini chu aron in rola a lalram a hawlutuk mi khwalna te nia anen zoi ve ni kha aizola mi noya ni mumang lawin chuapo chuak mang lawin an oma an chua ve chuna la kongpui chep lutuk le tot lutuka rengot an om thina nuaman ti ve ni kha aron ti zo oi nurini ka du zia hi ka fop shrep don nge ni umami chuan min la mel run thawa nurini bok chuan vain bol ro zana chuan khoyama chuak to lo ula alo ti le a umami chuan nurini aron in rol ta ka wangin min hau zui to lem lo kal ro ati muk kan kalna hmun kha soila min hau na sadon lutuk a petrol mana chutanga a thinrim na sadon ti ka sia a in ren ve ro puisi Christy nen chuan kan tho huaya intifai tur chuan bathroom a kan lut ngala kanin enak kan nui dir charger nurini ronin rol timing lutuk chu kan lo mani ti soishan pa po ngai lo kanin en khan engkim kanin shepo ton vek kan nui rik chuan umamin kan ti elemo ti kan hlau bok si kanin ti fai zo chuan pamua ka ho to chu kan watha zandar riat velani towa Christy chuan e arkha aron ti chuak lol ushiatale pamuan pe chu kan kawa kan washila anni chu phur tokin an ron thau chuaka pamuan pe chuan atala ushiata chuan alo dom pui uboile umami chuan tuin lo lum boka engtia siam ngain tum tiamin zo chuan Christy chuan kotzola hian hemila kan tia tin alo chang wat pamuan pe chuan a maya hem chu in thiam lawang khu khulai ko tara khon oven omalo kan hem donia tin phur tak chuan a mul chun pota ushiata chuan a paina deuh nge ni a thla te chu duk chura voin chun lama a tlan chiat dan te chu Christy chuan a sira ushiata po zalo tak chuan a nui ve suka kan nui ho dar dar lai chuan e ushiat Dorothy te kha anon kal don lo mi ushiata chuan ron kal chu kan tuman ti khamole kan kol china nge telephone phor chu wala a kol nga su chuta lauta da boka thi in ron kal don lo em ni hei ar kan po me kania Dorothy chuan ron kal kan tum hei sai te hi ron kal ve tra lan tuma kan labi ruk sana ni hi ti aron chang chu ushiata chuan a haulutuk ron kal tir ve ro dule ei turte drinks te vel kan lei belanga in thana ni mailom ati taka chuan Dorothy chuan ani kan han shilange so kan ina chuan an om renga gitar nen an la ron kal trup zuya ati phei chuan ushiata chuan e lo chho nge ro se gitar chu lo keng se zayang o hei thlayang si anuam don lutuk ati bor bora Dorothy pani om tak hian hriata inule pa po chu min ron tlo ve omalo mole aron tilar lara Dorothy chuan kapa soi chu siam aron tile ushiata chuan nu siopan inule pa chuan min ron tlo ve tura lom ati ni chu avati su sura no sangi chuan nia ipanen pun kan soya ma se kha hongai le thut sia zana eurot te na zuklen pain kan man chon kan ron kalanga tia phone chun da taria forest ko tar khak tu chu ron chawin ar chu pamua ka chona peya edu dan danin zuk siam ro hemandu ni ome ati pa chon zo supian in kho hian khoila yang e lakna ati supa chunu chon oi ka van shlo ngoiro kan pa ten an siang ati lai chon nurin chon lalmuan pui a tu lo lutuk kha tangwa zo pon rui turan zon mi lo kha aron ti pamuan pe chungoi ngal maka Christine en chon kan lo nuya norini thinrim hi chu den ve mani norini bok chon amak lutuk mai chle ka rui tur zong reng rengot atilea pamuan pe chon nui putin a rui tur lamani lo aran zor na ka zo tani kha hai naupangan ron kalpil dona an kham lo kha lo omalom le an thian tenen in thana siam ten du ve a tin chuan lama han siama norini chuan ar sa zor na kha tianga zoi te zo su su ngayam ni atile shama ko tar ngak tu nu po chu noi sukin a chuk thlave ta na pona chuan thuthleng choi chokin kan thu khom la ya kan vai mai chuan kanin kom khoma no sangi chuan raminu kan chuk donem ni hotlai lutuk chu chi om silawa chu kan siau te po chu tlo ka du atia nia chuk zoila alo ti ve bok pamuan pe chuan o kan driver te khain thla tir zoi ula
ruma khana nom kha tina va kau saka pamon pe chuan nurini po chu nang pokal vero ati supa nurini chuan pakal don lo in hlek song che tina va zui kan lo nui dar dara kanu te ho chu urwat te in lam pan chuan sumoi nan chuak ta hloma chu vele pamona chuan rin rap thlaki om ta lo ve ati zui sup chu umami le uboi an nui ve suka kaini po chu kan lo nui ve ham hama uboi chuan tero mam kan zukal ve don ni siam mate thian ho pakha kan ron lenga an tia ati chuan umami chuan oi ka mu pai lo alo ti su Christi chuan ti zel su i leng tar mayang alo ti chuan amel roka mase anu ya zati ka sia uboi chuan khatiang nei ai chuan len tar mai kha thlanom zok chu lawa tudang khovel hun mor to mi mo ni hi katum lo tin an nui dun ve suka scooty chuan an in phur chuaka an tlan thachia ti chuan sai te thian ho chun ron chawa zuroi then khathian an ron zui boka an hnunga chuan dor thi le rem te chun ron chau boka sai te thian thum chuan gitar ron kengin an ron in chebula an rol chuan bike pani hian tlangwal sa thade mai pali hin ron chau ve boka an ruin an ngen mel ngang mai le ngal o she ta chuan lo thu ro tin thutna lo ko mu zung zunga dor thi chuan sai chu mit mai zawin engei ron hruai sha atia sai chuan kan helpon min ron zui tlatalom ati ve bulbula pamon pe chu driver pakhat zau bula chuan intur bai saina valu daya kan thu khoma thlayeng porai noya chuan saya chuan gitar perin kan zai hawa anuam phian mai an zinga pakhat chuan mami ivan mel thave I number min lo pe atirenga kanui maya anu rei vak lawa chuan kan zai line ka pa na ron kaya apalianin a sek tung mai sia kadulo kalro ka ti chuak thota chu vele u hre ta chu ron ding chuak ngal ka ba na chuan ron gon ve ngal pa ngai deuin midang ang hen zai ve mai te ti pa chuan min pot phaya anunga chuan min om tira chung zu roi ho chuan kan bo rok limom tak tur chu an ron ti chevek don ani hi ka tiril ru man towa ka hlau thong hle an thian li chuan u hre ta chun ron hual ngal to wa pakhat chuan iwa hau na deuh ve ka fiam ve mai chawni kha in la pa ve deuh ni a ron ti rum chara u hre ta chuan kain ti pa lawa ka pa ve tok tina kut chu huma pakhat chuan a kut chu rang lutukin a ron vai chuaka u hre ta chuan min nam sona a lo the zoka chu pa chu hnek leta an vai chuan an ron bo ron ngal huka Christi te Dorothy te ho chun tre ngal chula kai chu ka boi lutuk ka chi ai veka ka trap ringot u hre tan bo bet chu ka hmuwa pamhuak tin ka aw vak vaka kati zung khabung rukna chu lo ni le phot sela karente amumal chuanin chatlak lawa ron ti chho zel kan tum don nia ngai thatu zong zong te chunga kaloma in zara leo leo 20k subscriber kan nei tling beta in lo ngai thani chuan min lo like sak le thewanga min lo comment sak le ula in pai chuan min lo share sak le don nia